ole clear tu te chubele vek ule tu ma chuan he thil thleng rap thlak tak mai hria tur om le tlat maya Hmeichhe Naupang Kum komi kha Pawngsual ania thlawlaia nulu ania Pawngsual lui ania he thil thleng hian in India ram mai pialama khowela deng chuak ne le bokani chong khoi hmuna thleng nge ani chia engtika thleng nge ani ti te kan en chho photanga Hmeichhe Naupang Kum komi Pawngsual tu chu thi tura ha chung thu re la ni Bangladesh ko chuan Hmeichhe Naupang kum kwa a upa Pawngsual tu Zakir Hossain chu thi turin a chung thu a rel men somni police ani somni paruk khan chan pur thingtlang khuwa cheng kum somni pangami Zakir Hossain hian huana hlawa thlawa an khom Hmeichhe Naupang pakhat apa chope tura local a mu chuan thlawlaia a hnuk luta ha Pawngsual zuita ani man chho ani hlawa tha mai hatumla in he Hmeichhe Naupang hi hatal put theya apa omna thlengin atlan chhia a thilom dan a hril zuita ani an pa fa chuan rang takin damdoin an pan ngala police lo thleng vatin Zakir Hossain hi an man zuita ani Maherpur court chuan uluk takin he case hi angai tua ni somni pakwa zet han chai nuwa Zakir Hossain hi Khaihlum turin arel zuita ani a hun le ni ero hun rem changa hlarel fel tura ti ani thung Italy rama chuan Pawngsual tu te hi chemical castration nei ti ran nia damdoi mangin hur thei to lo tura siam an nia Bangladesh rama hian Prevention of Women and Children Repression Act 2000 waya chuan Pawngsual tu chu thi tura hrem thei an ni bok Mizoram hian hetiang dan hi kan mamo ve to fu long mo tin ron ziak tel bokani eng poni se arap thla khop maya kum komi ani ya ti khan thlola ya nuk luta Pawngsual mai khani ya poi sakhen nei lo thei khop maya a to paron soyang deuh hian Mizoram hian hetiang dan hi kan mamo ve to long maron tia po hi zep thu cheng lawa kan mamo to ma ani san chu Mizoram chunga hian he kum thling lo khuai khem han ti te enge moi lo pui mo news hetiang lampang rongkai news rap thak tak te hria tur hi atam hle to ni he tun hna ya ringot po hian namdang vai kan ti te na Mizo Hmeichhe te an zuam to zia te mo Mizo Hmeichhe te zamo rongkai ang chia an ngam sal to zia te kan hriat vekari no mani mani loka po ni ati khan vain Mizo Hmeichhe an buman lo khuai khemani ati khan police an che chuaka police an rek chuak khani ya khatiang khan kum thling lo khuai khem tu te changani lawa mo vai tena kan Mizo Hmeichhe te an ngam to zia te heting ang Pawngsual te Mizo Hmeichhe te hi chu poisa om chuanin an in ang vekani an thlem thei vekani tiamin soi thei mai to ang chi te po hi ngai thak liam hi a har viau to ni Mizo mi patan phei chuanin tlom ngai thak le thin bokani chu bang chuan kan rilru kan man thar viau te po hi hun viau mai tu na kan ngai thak ang khanin kan chhirang khan kum komi Pawngsual tu po ti khan Bangladesh a phei chuan thi tura chung thu re la ni a Khaihlum ani don ani a khating ang dana kha aya Mizoram po hian han lek khong ve tak theila chu du thu sama ni a mo Pawngsual abik takin he kum tling lo khoi khem han ti phe chu Mizoram chung han en phe chon Mizo te kan tlem dan te han ngai tua phe chuanin Mizo Hmeichhe te abik takin hum halna dan hi he aya khau zo ka kan nei chhote kan lek chho te po hi a thu chho viu don te pona langa ne ma hi en wang ta ila hasual mel khop mai nun rong tak ani ti hrian ngoi mai ni ei poni se kan soi tawangin kan Mizo nula te kan Mizo Hmeichhe te film khur thar turin ka ngen le du chewa mo nam dang mi pa vai anel huam su ha chan chu Mizo mi pa te ang hi intan tha hi mo Mizo mi pa te hi intan kan thaber ani ti hi lo shenon le sham ula chon nu le patam tak te kan fa te kan fanu te khoi ange anom thin zana te arukin zan laia te an lo chuak ru thin em ti thleng khanin han chik thar le sham turin karon ngen du chawani ni lawa poi zong mo thil thleng tur zong a thlen to hnuwa
in chhir le hi buai thlak to thin ani chuanin tuna kan hmu lai hi tunge ani kan hriat vekarin oma Miss Melissa ni star tunga tak mai ani mizomi patam takina an duron khani chunani hian tun hnaya video viral haron nei vele tlat maya enge an hel na salom khop mai chu ti rualin mi then khat mizo tlangwal mizomi patam tak ril ru ana vong hle bokani namdang pasal nei te hre lem lo thu te mo poi ti lem lo thu te po ni khating te kharon soi chuang ni om takani video kan en zuianga kan miss nei zinga chung kan chuan ber pol ani enge alo soi te reng kan en lokang ani le namdang no poi pasal nei hi nge da nya hi ke chung te po hianin namdang no poi pasal nei hi nom len nok zela chuan an ina te ka ba theng ve china mi lo khwal chu thei khop maya fel pon fela ke ma ngai dan chuanin ti dei te ang I Bible chuanin Mongkol ba pui thang phim ko turin min tia chu eng anga namdang polo ni se vai polo ni se sa polo ni se kan Christian puan ni khot chuanin nei rem lo na ka shilo ani le namdang no poi pasal nei hi nge da nya hi ke chung te po hianin namdang no pui pasal nei hi nom len nok zela chuan an ina te ka ba theng ve china mi lo khwal chu thei khop maya fel pon fela ke ma ngai dan chuanin ti dei te ang I Bible chuanin Mongkol ba pui thang phim ko turin min tia chu eng anga namdang polo ni se vai polo ni se sa polo ni se kan Christian puan ni khot chuanin nei rem lo na ka shilo eng poni se tuna mi kha enge in rilru lo thodan khalo soi vele hrim ta ula kan Christian puan ni chuanin vai mo sa poni se nei rem lo na ka hrelo wani ron ti vele tlat mai ne alela ma chuan sa khuana mo ang zong po khani nala thlir tala lom ti te pon om nu ka ni nia digreng mai hamaro chu mizo Hmeichhe te habik takin mizo Hmeichhe tam tak zinga po alang sar ania public figure ania ani ina heting ang ril ru an lo put hei hi chu makani mizo Hmeichhe te hi ril ru in tina thin mange tia mizo tlangwal tam tak ron tong chuak te mu turan tam view bokani chu in mu dan khalo sei ula hasai le lampang chuan in Christian la thang tho chuan in ke chu poi ka ti lo we ti khan tama mizo Hmeichhe po Miss Melissa I ngai dan ang lo nei hi an tam hle bokani chuan in then khat ve thung chuan mo sai le lampang chuan in enge mizo te kan tlem sa ne nga te nge mizo Hmeichhe te nom sak zok du na wang te namdang in mel ta ya namdang nei point hrelo tak mizo mi pa kan tam hi ti khan ron soi tam takan omari runa tam tak anom bokani chu in mu dan thewa khalo soi vele ta ula mizo te kan tlem zel don ani hi mizo Hmeichhe ten namdang fa namdang thi sen an hring chuak zel ani chuan mizo te general mai che kan hma ba ka ni tia ngai dan siam te khai trom puim nge ne Christian tho anei chuan poi hlei nem namdang Muslim te Musalman kan ti te Hindu kan ti te han nei lo chong ka chu poi ka ti lo we ti te khai support zok comment la ma khanin lo soi vele hrim don ne